artui le mol de than thu ni khat chu artui chuan achian mol te chu awat lo a in nuam taka chuan awaleng lut ta a idam chin mo ka chian vo in chu kalawa melo fe pui manem ati a mol te chuan tuke kala pui don sen nia ati a chuan artui lo lama chuan a fe ta a rei tak na an thok dun hnuah chuan chhun alo ni a an ril alo cham ta a chu chhun ai turin thingbuk hnuaia an tawla chutia chu fak an tum mek lai chuan mol te chuan o ka chian chu chau kan pai si a chu me re kan pai ho lo me ya ati a artui chuan lungai su ka chian heta ha me lo hak la thingkung phena hang kan kal lo ka nge ati a mol te chuan enga tinge engai ti don ati a artui chuan helai lungpui satak chunga hianin kawa in kang rau lo ka nge ati a akal ta a re lo te hnuah chuan artui kan sanin alo let le a tuna chuan ka chawhmeh turin artui kan nei ta aron ti a ti chuan mol te nen chuan tui ti takin an ei dun ta a ni aliam zela ni khat chu ro at la sen senga artui in ko da chuan mol te chu lo lang hloi maya mol te chuan vo in chu kalawa mala pui ve thum ta che ati a artui chuan ole ati a an kal ta ngala lawa na an thok lai chuan ra na sak takin na ron sura mol te chuan kan chori a tha in ka sia avot e me ati a artui chuan keipo avot ka tilat tuk mei chem na tur se o ati a ti chuan thingbuk hnuaia an va chola mol te chuan thing phena hang ka vakal lokanga me la hwa kang che ati a mol te chu ama le ma avain to ala mei al ne chuan ron let le a mei ai to chu kan nei ta e I in ai hlongam meang ati a chuan an in ai luma ro ban hnu chuan lim takin in lama an hole ta ani chan cha chu chan te ta na nen chen lo like la lo subscribe bok ang che chuan share kha la the hi la bok la bye bye